Kalphung thar sorkar pian hnuah hian Lungleiah pawh thil la awm zen zen lo te lo awm ve nual ta a. A vawikhatna atan Council of Ministers meeting Lungleiah kan nghat tawh a. Tukin lamah khan HPC meeting helaiah hian kan nei leh a. Chairman hova HPC din a nih hnua Lungleia HPC meeting nei hmasak ber a ni ve leh ta a. Tichuan kan sawi duh te kan sawi hmasa anga Pu Chanzo hian sawi duh i nei ve nei lem lo maw? Aw chumi hnuah chuan zawhna hmun te kan hawng anga a hmasa ber chuanin Mizoram State University chungchang hei hian kan rilru a luah tlangin a lang a tun laiah hian thil lo kal tawh dan atangin han sawi ta ila. Central sorkar hian tuna MZU kan neih bakah hian keimahni state tet pual liau liau University nei turin min rawn ti a, kan duh a kan zuk dil pawh a ni lova, tihluihna a ni mah mah a, chumi atan chuan kum 15 hun chhung min pe a. Sorkar hmasa hun atang khan chu chu a intan a, tunah hian kum kua vel bawr hun kan la nei nih buatsaih nan kum nga kum ruk bawr vel kha sorkar hmasa hunah khanin tlem hma lo lak tawh an nei a, chu chu kan chhunzawm a. Sorkar hmasa atanga hma an lo lak dan chu khatih laia Higher and Technical Education Department changtu Doctor R Lalthangliana ho khan an lo ngaihtuah a. Tah chuan he Mizoram State University hi Rusa hnuai din tur a ni lo va, Rusa dan hmanga tih tur pawh a ni lo va, keimahni state hnuai liau liau a tih tur a nih avangin Cluster mode a kalpui ni se tiin an lo rel a ni. Cluster University a ni dawn a, tuna MZU kan neih anga campus zaupui neia building tam tak te ngai chi kha a ni ve lo va. College awmsa kha a ring anga, tichuan a University laia kha chu Vice Chancellor leh a thawhpui te Official ho office tur lai kha a ni mai a, building lian lutuk pawh a ngai lo va, campus zau tak pawh a ngai lem lo va. Tichuan college panga enkawl tura din ni se tiin mnf sorkar khan thutlukna a lo siam a. Chung college te chu Zirtiri College te, Aizawl College te, Aizawl North, Aizawl West College te, Hrangbana College leh Engineering College Pukpui te a ni ta a. A huam tur college panga zinga pakhat chauh kha Lunglei a awm a ni a, pali kha Aizawl a awm vek an ni a. Chumi enkawltu tur University chu khang College a enkawl tur pali te awmna bul hnaia dah loh chu dik theiin an lo hre lo va. Amah mimal tak chuan Pu Thangte pawh khan lunglei a dah chu a duh ve lutukin ka rinpui a. Mahse engin an enkawl tur, an huam tur college a kha pakhat chauh lunglei a awm a nia, dang zawng kha Aizawl a awm a nih avangin a hmun hi Aizawl a awm a ngai a ni. Tiin thutlukna an lo siam a. Tichuan, ni 29 August 2023 ah khan a draft Mizoram State University Bill an lo siam a ni. Kan han sawrkar ve ta a, sawrkar hmasa hmachhawp kha kan chhunzawm ve ta mai a. A hei hetiang hian Draft bill te an lo buatsaih vek tawh a, a huam tur college te an lo thlang fel diam tawh a, a hmun tur pawh Aizawl a awm tur a tih fel a lo ni tawh a. Keini hian thu hran pa han nei teh chiam pawh a rem tawh lo va, tiin a tak ram thlenpui tumin kumin March ni li ah khanin he Mizoram State University Bill hi. Legislative Assembly-ah introduce niin kan lo pass ta a ni. Tichuan a hmun tur kha ngaihtuah nghal a ngai a, Luangmualah a hmun tur thlan fel a ni tawh a. Tin, chutah chuan a building thar tur pawh sak tur a ni ta a ni. Amaherawhchu a building an zawh hun tur kan nghah chuan khua a tlai dawn si a, tun atanga a skeleton staff tal kan lo ruahman sa loh chuan kan inpeih man loh kan hlauh avangin office tur khawimaw lai building remchang luah tur i dap phawt mai ang kan ti a, chu chu Aizawl College ah hmun pawh pek kan ni ta a, room tur te chung te pawh chu thlan fel vek a ni ta a. Tin, a hnathawktu tur kha mamawh zualpui hna 71 a awm a, chumi post chu kan hriat fel nghal a. Chung zingah chuan a hmanhmawh zual hna 21 fill up phalna sorkarin kan pe tawh bawk a. Tin, Chancellor tur hi Chief Minister a ni dawn a, Vice Chancellor tur kha Search Committee din a ni a, chu Search Committee chuan Chancellor tur an zawng a, recommendation an rawn theh lut tawh bawk a. Amaherawhchu zau zawk leh uluk zawkin an zawng tha leh teh u tiin hun kan pek belh a. Tichuan Search Committee hian Vice Chancellor tur chu an rawn zawng thar leh dawn a, an peih hunah recommendation a lo lut ang a, Vice Chancellor chu kan appoint nghal tawh mai dawn a ni. Tichuan Aizawl College building an function nghal ang a, hna 21 kan la nghal ang a, tichuan a dang lak belh ngaia kha a tul ang zelin kan la belh chho ang tiin kan lo inbuatsaih a. Chu chu Sorkar hmasa atanga thutlukna lo awm tawh kan han chhunzawm ve dan chu a ni a. Marawh chu chutianga hmalakna kal mek laiin helaiah chhim lama kan party mla ten he Aizawlah chuan thil tha pui pui innei tam tawh a, chi hrang hrang educational institution tha pui pui a awm khawm vek a. A chulai hmun bawka University han dah leh hi a tha kan ti lo. Mizoram University hi chu Lungleiah awm ve tur a ni tiin kan mla rual te hian theihtawp sawiin thahnem ngai takin sorkar an rawn au va. Tichuan an au awh te kan hotu ten an lo ngaithla a. An HPC lam atang te pawhin aw an rawn chhuah a. Kan LMC hotute pawhin chutiang bawk chuan an rawn au pui a, kan Southern Headquarter a kan party hruaituten tiang bawk chuanin theihtawp sawiin a siruk laiin an rawn thawk a ni ber mai. Tichuan kan Higher and Technical Education Minister ngaihdan te kan han la a, Informal Cabinet Meeting kan ko va, tah chuan kan ngaihtuah ta hial a. Kan han ngaihtuah vang vang khan heng zirna in tha tha Aizawl leh a chhehvelah kan bawk khawm vek hi chu a dik lo a ni. Mizoram University hi Lungleiah hianin dah ve hi awm kan ti kan ti a, tichuan thutlukna kan siam fel tawh tunah hian he Mizoram State University tur hi Lungleia dah turin thu kan ti tlu ta a ni. Tichuan hmachhawp bawhzui nghal tur kan nei ta a, a Act Sorkar hmasaina a draft an lo siam, keinina kan lo pass tak Bill ni thin Act lo ni ta kha, kha Act ah khan a awmna tur chu Aizawl ah aniang tih kha a ni tlat mai si a, kha kha amend leh a ngai dawn a, chu chu amend a nih theihna turin kan Higher and Technical Education changtu Minister pawh Cabinet Memorandum A rang lama rawn theh luh turin kan inhrilh a, tichuan Cabinet in kan approve anga nakum Budget Session ah he bill amendment hi pass chho leh turah kan inngai a. Tichuan tun atanga thla rei lo te ah chuan a dan ang thlapin Lungleiah hian dah turin thil a kal fel thei tawh dawn a. Tin a ram hi a hmun tur hi ah tukina HPC meeting ah chuan a ram rawn zawng turin HPC kut a dah a ni a. Kha kha kan mla te, kan party hruaitu te, kan LMC lama kan hotu te, ah kan chanchinbu mi te, a mipui nawlpui pawh hianin min tanpui kan duh a, hmun remchang min lo zawnpui ula, chu chu a free a inpek tur a ni. Ram a free a pek tur in rawn tiang a, a zau zawng te engkim inneih fel a, HPC Vice Chairman in sorkar ah report a rawn theh lut dawn a, tichuan kumkua kum sawm vel inbuatsaihna hun kan la nei a, chumi chhung chuan a building te a manpower engkim kha lo peih fel a, kum sawm a ral hma kan peih hman phei chuan a tha ting a ni mai a, chutiang tur chuan tunah hian hma kan la mek a ni. A pahnihna chuan Mizoram Engineering College Pukpui ami hi inhre tawh tho a mar chu a kan sawi nawn leh hrim hrim ang a. Sorkar hmasain kum 2019 ah Prime Minister an lo hawn tir a, mahse function thei a ni lo va, eng a awm lo va, tui a awm lo va, kalkawng a awm lo va, Thawktu fourth grade pakhat pawh an awm lo va, function thei a ni lo va. Prime Minister meuhin a hawn tawh. Khatianga luah lo a awm a, troll chhe leh mai thei dinhmuna din avang khan kan han sorkar vel leh khan a bawhzui dan i ngaihtuang kan ti a. Tichuan kumin May thla khanin Khang a tul tul thawhna atan khan cheng nuaih 2541 point pakua kan dah fel ta a. Tin post 63 kan hriat fel tawh a. Hei hi a tawk dawng lo nia hriatna kan nei avangin post dang 21 tunah hian hriat belh turin hma kan la leh mek a. Tin. Power supply atan bik hian nuaih 95 point 72 kan sanction fel tawh bawk a ni. Kan Engineering College hi kan neih chhun tur a ni a, ram pum ina kan inṭawm tur a ni a, a bik takin Chimbial a miten kan chhar leh zual dawn a chiang reng a. Tah hian a sak chungchangah te hma kan han la chho ang a, tha taka Quality tha taka sak zawh kan tum anga theihtawpin kan vil tlang anga kan sorkarna hnuaia hnathawh reng reng project reng reng hi chu ban khur chawh atang hian en dik tur a ni kan ti a. Tunah hian Monitoring Committee kan din a, party tin aiawh an thu ve a, mipui sorkar a nih miau avangin sorkar ringawt khan thil tih kan tum lo. Party tin aiawh Mizoram project pawimawh zawng zawng en diknaah hian tel ve rawh se kan ti a. Kohhran aiawh an tel a, NGO aiawh an tel a, department concern leh mithiam bik thlan te an tel bawk a, thahnem tak kan awm a. Hei hian project 40 chuang tunah hian a hmunah kalin kan en dik tawh a. Heng kan project en dik tawh te hi sorkar hmasa hun atanga a bul lo tan tawh. Contractor te pawh sorkar hmasa lak vek an ni a. Kan lung ti awi hi hmuh tur a vang khawp mai a. Kan duhthu a sam lo vek a ni. A quality a chhia a. Tin, a hun thu ah hun tiam chhungin an zo thei dawn lo hlawm deuh vek a. Tin, a estimate chungchangah original estimate in a daih lo dawn a, revise a ngai dawn tih ang chi tam em em bawk a. Khatiang kha sorkar thar hnuaiah hian awm tawh lo se kan duh a. Amaherawhchu thil lo kal laklawh tawh a then te phei chu final bill an lo la tawh a, tih ngaihna awm tawh lo va. Tin, chhawng hnih chhawng thum an lo sa tawh a, inhriat tir leh thu awm bawk si lo va, a chhawng lihna chhawng ngahna atanga tih dik leh tih that theih te a lo ni tawh lo va, khatiang kha a tam em em a. Tin, work order pawh awm reng reng lo, budget allocation pawh awm reng reng lo, administrative approval pawh awm reng reng lo, expenditure sanction pawh awm reng reng lo a hnathawh hi lo tam hle mai a. Khang ka sorkar record ah hian an lang miah lo a ni. Chu chuan Finance Department lu hi a ti hai em em a. Kan hriat loin crore tel bi bill kan tawng leh thin a, pek a ngai leh thin a, kan hisap ah tel bawk si lo va. Chu chuan kan sum dinhmun a ti der thawng leh thin a. He sorkar thar atang hi chuan work order tel lo a hnathawih pakhat mah a awm kan phal tawh lo va. Tin, a project selection chungchangah pawh hian project thenkhat infrastructure lian pui pui a crore tel senga kan lo din hmanna awm reng reng lo hi tam a ni. Abandon leh ram leh mai tur. A thawktu tur fourth grade pakhat pawh lak awm chuang si lo, hman tangkaina pawh awm bawk si lo. Khatiang chi Sum a awm e tih mai avanga sum siamna ni awm taka project lo kalpui a tam a, chung ang chi chu a awm kan awih tawh lo va. Chuvangin tun atang hi chuan in area chhungah hian mi zawng zawng hi Monitoring Committee member anga lo inngai ulang kan duh a. Kan area chhunga hnathawh chu a tlem emaw a amount kha a tam emaw eng hna pawh a dik tur a ni, a tha tur a ni, a quality pawh a tha tur a ni, a hun an zo tur a ni. Khang zawng zawng kha eh tun atang hi chuan ban khur an chaw atangin kan en dik tur a ni. Hetiang thil hi awm tawh tur a ni lo tih hi kan thupui a ni a, chutiang tur chuan hma kan han la a. Chuvang hei kan Engineering College pawh hi a sak chhoah te pawh tha taka kan puitlin theihna turin Thangtlang turin kan sawm duh chu a. Tin, ATL Road kan vei em em a, hemi chungchangah hian crore 45 kan han dah a, phase one atan. Tunah hian a daih lohna tur nia kan han hriat crore 35 dang hi dah belh leh ni se tiin ngaihtuahna kan seng mek a. A thawktu tur A tan pawh hian kan duh uluk khawp mai a, hei kan mla ten ah Pu Mahlima te ho ina an duh thlan company tha ber ni an hriat SLT company ngei hetah hian kan hmang nghe nghe a ni. Tiang chuan nia hei thal kan han nei chho a, a chak thei ang ber a hmalak kan han tum dawn a, nakinah Pu Mahlima hi PWD Minister tanpui turin sorkarin official in kan ruat a, nimin a order a chhuak chauh a ni a. Chu chu lam chhim lam mipui tan pawh thil tha tak ni turah kan ngai a, kawng laih chungchang PWD hnathawh chungchangah aiawh thar chhim bialin kan nei a ni. Tichuan ani hian neitu chanchangin kan PWD hnathawh te an enpui anga Minister Kaiza a veng chho tawh dawn bawk a ni. Hemi chungchangah hian sawi duh a nei leh nakinah rawn sawi belh sel anga chhang a. Tin, hei Amrut 2.0 hnuaia Lunglei Greater Water Supply kan han kalpui hi a hmun ngeiah kei pawhin ka zuk tlawh tawh a, hei ngawr takin tunah hianin kan bei mek a, crore 55 kan dah a, hei pawh hi a chak thei ang ber a, hna a kal theihna turin kan thawk ho zel ang a. Tin, Lunglei Bypass hi a hming kan hriat larna a rei tawh hle a. Amaherawh chu hnathawh tur mita hmuh tur awm hlei thei lovin vawiin hi kan thleng a. A alignment ah hian pali hmun li ah alignment hi an siam a. Chung zingah chuan alignment pahnihna number 2 hi an thlang tawh a, helaiah DC ho tein meeting an lo nei a, chu chu thlan fel a ni tawh a. Vaibel 74 ngai turin estimate hi siam a ni a, a sei zawng hi km 21.55 a ni. Hei hi Mizoram PWD kut kawih a ni lova, NHIDCL kut a awm tur a ni a. A sum te pawh anmahni rawn ngaihtuah tur a ni a, contractor te engkim kha anmahni rawn thlan tur a ni dawn a. Chu chu keini hi chu a nawrtu kan ni mai a, nakinah Delhi te kan kal leh hunah te pawh kan board minister te kan zuk sawipui leh ang a, hei hi kan top priority ah kan hmang dawn a ni. Tin, power lamah hianin District pali Lunglei Siaha Lawngtlai Hnahthial chhim lam bik atan hian 11 KV line hi km 252 a thui kan ruahman a, LT line hi km 124 a thui a ni a, transformer hi 188 a ngai dawn a, khua 120 a cover anga RDSS scheme hnuaiah hian chhungkua 7187 a cover dawn a, hei hi kan thawk mek a ni tunah hian hemi kan thawh zawh chuan chhim lamah hi chuan power ah nasa takin hmasawnna phuisuihna kan nei chho tawh dawn a ni. Tin, LMC complex tur hi Sazaikawnah nuaih 400 in siam tur a ni a, hei hi tender kan ti chhuak tep tawh a. Multi level car parking veng lai a mi hi nuaih 500 turin kan ruahman a, hei hi a hmun sawn a ngaih avangin change of scope a ngaih avangin phalna lak a ngai a, kan dil mek a, phalna kan la hmu lo va. Kan rawn bawh zui anga hei hi kan ngai pawimawh hle bawk a. Tin, Transport Hub hi Hrangchal kawnah siam kan tum a, heta tan hian nuaih 350 kan dah a, tender kan ti chhuak tep tawh a ni. Tin, market tur hi kan ruahman bawk a. Airport tur hi. Mahnia Itanagar-ah Civil Union Civil Aviation Minister hovin meeting kan zuk nei a. Tah chuan Mizoram khawchhak lamah airport pahnih, chhim lamah airport pahnih bawk nei turin kan thlen a, chu chu min pawmpui a. Survey tih tur a ni a, Champhai lam chuan thlan an nei fel lek lek tawh a. Chhim lamah hian tun hma khan survey a lo kal tawh a, eng eng emaw an en dik a, chung an survey hlui document hlui chu kan han en a. Tah chuan a then hi chu survey nawn tir leh mai la, kan pal tlang zo dawn lo a niang kan ti a, hei entir nan kawmzawl ang te survey hmasa chuan Airport dahna tlak a ni lo ve, a hmunin a zir lo, a zo lo tih te kha a lo nih tawh avangin kawmzawl hi kan beisei a thui lo va. Amaherawhchu a tul chuan kan survey tir ve leh reng reng ang a, tuna kan rilrua kan han neih hi chu Sat mual cheng bulah thlisam mual saw saw a tha viauin kan hria a, layman kan ni a, thil tak tak kan hre lo amaherawhchu hetia mit a han en mai hianin airport awmna tlak ni hian a lang ve a, saw saw kan propose tur zingah chuan a awm a, tin Lawngtlai district hian pakhat nei ve seng kan ti a, chu chu Mampuia sawn hmun remchang awm turah kan ngai a ni. Chuan Amrut 2.0 hnuaiah hian sub scheme te neuh neuh kan siam a, chu chu a neuh neuh kha kan sawi lo vang a, amaherawhchu hemi atan hian capacity building ah hian nuaih hnih kan dah a. Tin, Master Plan Formulation-ah nuaih 70 kan dah a, Geo Database Creation an tia chutah chuan nuaih 17 kan dah bawk a ni. Tin, State Priority Project kan tia SPP chumi hnuaia project tur atan chuanin Sazaikawnah hianin Nichina ka sawi tawh ang khan LMC complex tur kha kan han ruahman a, kha kha SPP hnuai tur a ni a, tin. Khami multi level car parking pawh kha SPP hnuaiah tur a ni a, tin transport hub pawh kha chu bawk tur chu a ni a. Market set hi Ramthar AOC ah a ni a, hei tender tura hmachhawp mek a ni a, hei nuai zahnih a ni a. Tin, Thuamluai muala multi level car parking atan hian nuai zathum a ni a. Hei hi swap meeting kan tia State Works Advisory Board hei hma chhawp chhoh tura tunah hianin dah mek a ni. Tin, Lunglei District chhunga khawpui deuh deuh khang chhunga Composite Works atan hian nuai 250 kan dah a, heng hi thawh thawh mek vek an ni a, a then an zo tawh a, a then hi an la zo lo deuh a. Tiang chuanin helaiah hianin State Priority Project hnuaiah kan han dah bawk a. Tunah hian project lian tak mai kan siam a, Lunglei khawpui tan project Lunglei Pulse kan ti a, eh Lunglei hi kan duhsak cheu a, kan sorkar hianin tin duhsak pawh inphu a, hei University te pawh kan han in pe dawn a, Aizawl lam mitmei pawh kan veng seng bik tawh lo va, a dik chiahin LMC inthlanah te leitlangpui mipuite chungah lawmthu kan sawi thin a, thaba sut tur kan nei a, lawmtha sut tur kan nei a, heng te hi kan han sawi tak te nen leh kan sawi leh tur te hi kan lawmthu sawina leh kan lawmtha sutna angah min lo pawmsak ulang. Kan duh a. Revitalizing the Core of Lunglei tih scheme hi kan siam a ni. Revitaling the Core of Lunglei. Hemi hnuaiah hianin hectare 87 zau thlan a ni a. Tah chuan Thuamluai mual atanga Chanmari BCM biakin inkar kem hnih leh point khat tah khanin Reorganize reorganize street kan tia eh a lem te pawh mawi tak tak vek a nia ah kawtthler siam that na a ni ber mai hei hi chu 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 kan rawn bei dawn a tin chim lam dang te pawh han sawi kep ila ah tui supply ah hianin. Siaha atan hianin nuai 614 kan dah a, hna an zo tep tawh a. Hnahthialah hian nuai 228 kan pe a, hei pawh hi an thawk zo dawn hnai tawh a. Tichuanin hemi Augmentation of Existing Greater Lawngtlai Water Supply Scheme-ah hian nuai 468 kan dah a. 180 tunah hian an thawk zo tawh a, tin tlabung atan hianin nuaih 795 kan dah a, hna a chanve vel an zo tawh a ni. Tin, CIS Best Master Plan Lunglei, CIS hmangin a nia, hei hi aw GIS, hei a thlalak a nia, hei hi GIS base a siam a ni a, tah hianin a chi hrang hrang hnathawhna lai tur te han dah a nia, heng thliah thliah hi china ka sawi khami tlema detail a han tihna kha a ni. PMAYU hnuaiah hian Lungleiah hianin DPR size hi 4219 a ni a, tin MIS attachment an tih ah hian 4280 a ni a, tichuanin heng hi hemi zingah hian 3864 hi zawh tawh a ni a, 91% kan zo tawh a, chutiang chuan Siaha te, Lawngtlaiah te, Hnahtialah te kan dah vek bawk a ni. Tin, PMAYU 2.0 an tia, tah hianin hei mi rethei insakna kan han tih ang kha Lungleiah hian chhungkua 222, Siaha 98, Lawngtlaiah 81, Hnathialah hian 28 a ni a. Hei kan tih belh zel dawn a ni. Chak thei ang berin kan kalpui dawn a, tichuan khang ho khan an hna an zawh chuan khami dawtah khanin a beneficiary tur kha kan thlang leh dawn a ni. Tin, SWMC an tia, chumi atan chuanin Lungleiah hianin nuaih zaruk dah a ni a, Lunglei uanna nuaih zaruk a nia, Lunglei tuah nuaih 385 a ni a, Lawngtlaiah hian nuaih 382, Siahaah nuaih 397, Hnahtialah nuaih 197 kan ruahman bawk a. Heng hi SWMC hnuaia an han hmachhawk hlawm chu a nia hei hei a mawi hlawm khawp mai a. Khatiang khan thil hrang hrang sorkar hian a ruahman a, hemi Lunglei Pulse kan han tih hnuaiah hianin a master plan hi siam a ni a. Chutah chuan heng kan mla te pawh hi kan la rawn zel duh a. I a chhunga cheng tena kan duh dan, tha kan tih dan hi a hre ber tute kan nih avangin anmahni rawn zela thil tih hi kan duh a. Chungah chuan Lunglei hi khawpui mawi taka chhuah kan duh a ni. Kan kalkawng awm dan te, kan step awm dan leh hetiang te te khawi lai hi nge mawi taka han chei theih tih te khang te kha identify chhoh zel tur a ni a. Tin, khua ina kan mamawh chi hrang hrang a awm a, khang vantlang ina kan inṭawm tur hmasawnna ruang am kan tih ang chi te pawh ti hian kan la rawt thar zel ang a. Tuna project kan kalpui dan hi a ram pumah hetia tun hma atanga project awm sa intiang ul mai shelf a kan dah hian awm a, khang kha Tunah hi chuan a lo relevant vak tawh lo va, tuna kan kalpui danah hi chuan kan mla te kan rawn a, a bial chhung mite kan rawn a, eng nge an mamawh? Khawi laiah hian nge link road an mamawh? Horticulture link road te, agriculture link road te khawiah te nge an mamawh? Kan tia tunah pawh hianin horticulture leh agriculture link road bikah hian vaibelchhe 60 kan dah a. Chungah chuan kawilai nge pawimawh tih te kha bialtu mla te hian an rawn thlang chhuak a, chung chu kan bawh chat chat zel a ni. Mipui ina kan han chhawr mai theih tur ah mahni bial theuh a, hei hi chu awm se a va pawimawh em kan tih chi zel ang kha, kha kha kan priority ah hian kan neih chho a, tiang chuan kan kal a ni. Helai kawngpui pawh ti hian kut kan han thlak chho ang a, tah chuan kan NGO te pawh ka ngen duh a, nakinah kan tan khawm vek a ngai a, khatiangah khan chumi inkar chuan kal loh ni se han tih ang chi te khangah khan thuawi taka kan awm chuan kan tan vek kan nupui fanau tan vek a ni tih kha kan hriat a ngai a. A kawngpui pawh chhia silangin tih duh thleng khawpa politic kan la na lutuk te leh party kan ruihchilh lutuk te hi kan bansan hi a tul tak meuh a. Tin, NHIDCL kawng laiah hian va tih theih lutuk hi kan nei lo va, kan state chhunga kawng an lai avangin a tha lo lai chu monitoring committee kan en dik tir ve zel tho va, hotu sangah kan report zel a. Tin an hotu tha lo kan tih te pawh hei Mizoram tan la chhuak ro kan ti ve mai a, an la chhuak ve mai bawk a. Hei term hmasa hunah kan ram hi tihchhiat a ni nasa lutuk tawh a, kan lui dung kan lei let thlengin kan sangha kan chakai awm ngaihna hre loin kan siam tawh a. Keini kan strict ta si a, tunah hian Executive Director thar kan duh thlan ngei Delhi in min rawn pe ta a. Tun atang hi chuan cooperation tha zawk pawh kan neih te kan inring a. An enkawl bik kawngah hi chuan a contractor tur pawh hi keinin kan va thlang thei lo reng reng a, ministry in an rawn tih a ni daih zel a, a sum te pawh an mahni rawn tum vek a ni a. Keinin kan tih theih chu forest clearance a lo puih te, compensate ram lo teh fel sak te kha tiang kha a nia. Chutah pawh chuanin Kan FCA khami Supreme Court a an han khin avanga harsatna kan tawh thin avang khan a kum a kum kut thlak thei loin kan awm a, tunah chuan FCA an rawn amend ta a, FCA amended, FCAA a lo nih tak hnu hian kan kawlpui kan kheng thla ta a. Kawngpui pasarih ah hian exemption min rawn pe ta a, ih kan tangkaipui em em tawh a tunah chuan chuvang chuan forest clearance lak harsatna avanga eh kan delay thin kha kan kawng tam berah hi chuan kan pumpelh thei tawh dawn a, state sorkar thuneihna min rawn pek sam tak avangin keimahnin ih khang eh tih theihna te pawh kha kan lo pe thei ta a. Chu chu a nia tin a lo chhiat hianin he kawng hi PWD kawng nge NHIDCL kawng tih hi thliar hrang hram hram ilangin NHIDCL a nih hi chuanin kan state hnuaia kan control theih a nih ve lo vang khan mawh kan phur a ve tho nain a tak takin direct tak tak hian mawh kan phur thei lo. Chuvang chuan khang a chhia nih kha chuan mipuite pawh hian i nawr teh ang kan ti a nih pawhin kan state sorkar a ni lo zawk nawr leh vak thin lo hian NHIDCL te pawh hi kan nawr thiam ve a pawimawh a lai kha kan sawi duh a. Tin, kan ram kawng hrim hrim hi working season kan neih thlem em avang hian rigid pavement kan ti a ni maw kha? Rigid pavement kan dil a vawi hnih. Khawtah Minister nen meeting kan nei tawh a huhovin, tichuan tunah hian an exam mek a, rigid pavement ah chuan a senso sang ta a ni. Amaherawh chu fur lai pawhin a thawh theih thung ta a, englai pawhin kum tluanin hna a thawh theih ta a, a tlo bik em em mai a, chuvang chuanin repair te khatia ngaih ve loh avang khan a tak takah chuan A tlo zawng nen a han chhut khan economical zawk a ni kan ti a, chu chu min rawn phalsak tura kan ngai a hei zuk nawr zui leh deuh pawh a ngai ang a, hemi kan nawr chhuah phei chuan tuna kan kawng an laina estimate hi revise leh vek ngai dawn a ni, a to tawh dawn a, kha kha min rawn phalsak chuan kawng kan siam hi a letin a tlo tawh dawn a rigid pavement ah chuan chu chu kan nghak mek bawk a ni. Awle enge han sawi duh han zawh duh te kan nei em le? Kan sawi hmasa ber a, hmasa ber a lawmthu MJ President ka nih na angin lawmthu kan sawi duh a, an lei mipui ten an beisei amaherawh chu Assembly House ah te lo pass tawh beidawng si an ngenna te leh kan mla te ngenna min ngaih pawimawh sak avanga State University hmanga dah tura an puang hi kan lawm khawp mai a, mipui ai chu kan awh zo lo a, amaherawh chu mipui hian an zir tak meuh a ka tia, chuvangin hei kan press meet tur pawh hi nizan an awm thawn a, 12 leh chanve te an lo nghak ngat cheu a. Lawmawm kan ti, kan nghak lo ang tih te pawh kan hlau a, i Chief Minister ngei kan tia hei i pawl hrang hrang ten an thlen a, i hnenah tak hi chuan thlen an la awm lovin ka hria. An la thlen lo tur man. Chuti chung chung chuan. Kan mla te ho a ni mai rawn thlen thin chu. Chuti chung chung chuan i ngai pawimawh a, vawilain han puang hi an lawm khawp ang, chhim lampang lunglei chauh ni lovin chu chu hmasain lawmthu. Kan sawi duh a nakinah MJ Lunglei District Headquarter pawhin ziak te pawhin naktuk kan meeting dawn a rawn sawina te pawh kan rawn thlen ang a, ropui kan ti a, tin Lunglei tana thil chi hrang hrang kha hmalakna kan han ngaithla a, lawmawm kan tia chu chu lawmtu kan sawi hmasa lawk a nih chu thian ten zawhna ten leh. Ka hriat chin chu hei kan LMC hruaitute an rawn zin a, an rawn sawi a, kan mla ten an rawn sawi a, kan party hotuten an rawn sawi thin a. Khatiang Department Committee ang kha chuan kan la inhmachhawn lo hrim hrim. Zawhna pakhat ah State University kha vawiina kan thupui lian ah kan ngai lo thei lo Lunglei atang chuan a lawm pawh kan lawm khawp mai a. Tikhanin i A hmunpui atan chuan min han tuangin amendment te pawh an kal ang a, helai hian hriat chian deuh hlek duh mipuiin an nei a ka rin chu tunah hian clustering colleges kha select fel tawh niin ka hria a, notification pawh chhuak vek tawhin ka hria a, heng ah hi tih danglam a ni ve ang em? Lunglei kan college te hi clustering ah khan kan tet chho dawn em tih lai kha hriat chian a chak awm khawp in ka hria a. Chitin nichin ah khan kan CM ka zawng tak khan a sawi chiang viau a, a hmunpui han tih khanin Vice Chancellor thuthmun leh Administrative block a pawh helai hmuna set up tur ni khan a lang a. Tichuan Lunglei lamin a kan tui hal em em na khami Administrative block chauh ni lova kan college ho te Master degree han zir ve theihna tur laia kha a thleng thei ang em tih laia kha kan zawt chiang deuh hlek duh a. College te chu dan ina phal chin hnuaiah chuan tihbelh theih zel a nia, tihbelh theihna power pawh kan nei a, state sorkar kuta dah a nia, Rusa hnuaiah a awm a ni lo a hei hi, Rusa dan hman a ni lo a, state sorkar kut liau liau a nia, tihbelh theih a, tin master degree zir theihna hi tuna A cluster college ah pawhin a awm nual tawh a ni. A thenah chuan a la nei lo pawh kha an neih chhoh zelna tur kha university khan a rawn hma tawh dawn a ni. CRRI hi kan han rawih kher na chu thiamna an nei thiamna leh khawl an nei tha bik a ni. Chuvang chuan an ni ngeiin a plan min siampui a nih hi chuanin a ngaihthat awm hliah hliah bik a, khami a nih vang khan man chawiin kan ruai tawp mai a, an khawl te nen an rawn chho va, kawng chhia vangin an rawn thleng har em em mai lehnghal a, kha khan min delay a. Tichuan pawisa hi han sanction teuh mai langin eh an thawh buan si chuan pawisa kha hman loh khan a awm ta reng a, kan state sum atang khan a chhuak tawh bawk si a. I kha kha sorkar hian tha kan ti lawp a, chuvang chuanin an han ti zel ang an ti zel ang a, revise a lo ngai a, dah belh a ngai anih chuan an mamawh hunah khan kan dah belh zel dawn a. ATL road hi chu kan baby a nia, i a pawisa lamah khan lo buai miah lo ulang ka duh a, i tuna pek teuh khan awmzia nei lo, an hmang tak tak thei chuang lo. Chuvang chuan kha pawisa kha hmun dangah te kan lo hmang peng ve kha a pawi miah lo va, an hman duh huna kan pek khan a tha ni mai a. Chuvang chuan an mamawh phawt chuan an mamawh hunah khan kan pek tel anga, hei chu kan commitment a nia, keimah pawh ka in commit a, helai mipui hma ka dinpui tawh kha nia vangin hei chu a tawp thlengin kan rawn bawh zui dawn a ni tih kha hria ilangin. Tin, alignment number two an thlan tawh thu kha tukinah DC in min hrilh a ni, a map nen min entir a. Tin, khaw lamah khuan nia, ah, anmahni hi chu an inhlau ve a, an hotute hi ti hianin min rawn pun ve thin a. A tul phawt chuan inthlahrung loin min rawn pun zel ru hi ka tia kei pawhin. Tiang chuan kan inpui tawn a ni. Pu Nitin Gadkari nen hian kan inhmu zing tawh khawp a, kan dil apiang hi min la pe a, ka lawm khawp a. Khumi Vairengte leh Sairal inkar compensate kan han tih khan India rama in dan a awm a, Ministry khan ram neitute hnena compensate a pek tawh chuan forest ah hian a pe thiang tawh lo a ni. Forest a pek chuan ram neitute hnen a pe thiang tawh lo va. Forest in kan ram a ni an ti an claim si a, ram neitute kan ram a ni an ti an claim bawk si a. Tichuan tihngaihna kha awm lo danin two entity a compensation pek kha a awih bawk si lo a. Meeting lian deuh mai kan nei a Delhi ah laiah kan thu dun ran mai a. Tinge kan ti ang tia a eng zawk zawk emaw hi pe mai ila an ti eng zawk zawk emaw pe ila cheh khat mai chek dawn chuang lo an phal dawn chuang lo lehlamin ti ngaihna awm lo. Chuvang chuan a pahnih hian min pek sak mai teh dan leh dan lo lampang pawh an tawh lo a tul a ni ka tia min phal sak pawh ka ring lo kan ti ve ngawt a min phal sak nghal ta mai a amah chu a ziahna pawh khan under protest tih kha ziak kher lo a tia. Tin, ti ti leak out chu state dangin an rawn thik anga a ti a. Tichuan, land owners ho hnenah khan crore sangkhat chuang min pe ta a. Forest hnenah khan crore sawmkaw chuang a pe ta bawk a. An seng ta tawk mai a ni. Chutiang khawp chuanin an tha a. Amah hi pa tha deuh mai a nia. Hemi ah pawh hianin nia, naktukah Lawngtlai kan kal dawn a. Lehlam hram kan duh a, Inrinnia meeting pawimawh pahnih ka la nei a, chawlhnia ka thlawk thla leh dawn a Delhi-ah. Chuan thawhṭanah hian sawhthing chungchangah Niti Aayog ah hian Chairman chu Prime Minister a nia. Amar chu a chhang dotu ber chu Doctor Paul a nia. Paul-a hian min duhsak em em a, Delhi-a ka kal phawt chuan mi rawn hmu lo hian a la awm ngai miah lo va. Chu chuanin India ram pumpui leh international a pawha exporter lo khawihtu company lian zawng zawng min ko khawm sak a, sawhthing ngah ringawt. Chu chu nilengin meeting kan zuk nei dawn a, a tuk a lo haw leh ka duh sia, a zanah Railway Minister nen kan inhmu dawn bawk sia, Pu Nitin-a te hi chu ka hmu hman dawn hrih lo va, kal leh hunah helai kha chu a tul phawt chuan kan lo bawh zui anga DO letter te pawh ka lo thawn dawn nia. Tin, National Highway kha nia e Thenzawl hi PCT a kan siam dawn avang khan rel kawng hi hetia Zocha chhuah thlenga duan a nia rel kawng hi a puitlin hun chu kum sawm vel a ngai dawn a ni la duh rei lutuk a. Hetah PCT kan dinna ah hian bungrua engkim mai rel a phurh luh kha ngai avangin Thenzawl chin hi mi rawn thawk zui ulang kan inti a. Tichuan kan Minister Suaini hi IAS officer atanga la lut ve tho kha a ni a, kan inkawm ngei khawp a. Ani hian min tihsak mek a, chu nen chuanin zuk inhmu a ngai a. Kha kha rel kha a lo lut dawn a, tichuan Thenzawl chin ngawr ngawr ah khan kan ngaihtuahna a lo kal deuh a. Tuna a lam liana pawh hi Prime Minister nen kan sawi danah chuan hetia Hmuifang tlang a chho lo hian Thenzawl thlen hma Thelret kawnah sawn i lo chhuak sela, chulai Hmuifang tlang saw verh mai lang a hmingah pawh Modi Tunnel kan huang chu te kan inti a, chung plan te chu pahnih option pahnih kan nei nghe nghe a, a lei verah chuan. Mara chu rel kawng a kal kha chuan a ngai lutuk tawh lo vang a, kha michin kan hmanhmawh khanin kha michin kha kan theh lut a, mahse engin aw lunglei thleng lo lo nu leh tih kha a rawn rik tan e ni tak ngatinge maw lunglei thleng lo lo han lo tih loh tak chu ka tia, tichuan lunglei thleng tur khan Prime Minister hnenah kan theh lut leh ta, chu chu kan la bawh zui hman lo, channa pawh a la awm chuang lo, kan kal hunah Prime Minister sawipui a ngai dawn a ni. Tin mat lui kha chu tuna kan ongoing project a hi kan beih lai a ni a, a dang han ti tur khan sum pawh PHC lam hian an nei lo ni mai thei a, eng nge nia status ka hre reng reng lo mat lui water supply scheme kha chu. Eng pawh ni se scheme hi chu an siam thluah mai langin mipui hi kan pung zel dawn a, tunah chuan rain water harvesting a hi kan ngaipawimawh em em mai a. I tui tam tak kan dawng a, kan khawl thei lo mai hi a ni a, hei nen hian kan tawn kawp a ngai dawn a, chung nen te chuanin hma kan la chho zel ang chu. Zawhna pakhat a tawp dawn a nih hmel a, i power chungchang ah khan mahni hnah thiam MSU kawngpui sawi kha a lawmawm ka ti khawp mai a, megawatt 2000 Darzo lui a kha mipuiah hian an awi lo va, thu leh hla a tam a, amaherawh chu kan hai a, SNJB a letter of intent in pek te kan siam hian a megawatt a sawi sual awm a ni aw ka ti a, mahse 2004 kha a lo nia, chu chu va hre vek lo mai la thei ang chinin kan han zir a, kha technology a kha India ramah pawh state ah hmasa pawl tur kan lo nia, lawmawm ka ti khawp mai a. Tichuan khami 2004 kha kan chhiar khanin a tlangpui thuin kha technology ah khan solar power atangin in pump chho anga chhun a, chuan gravitational in a rawn chhuk leng a, aw zanah chu chu a siam chhuak tur a ni. Chu chu a state dang an englo ho kan en hian a tlangpui thuin peak hour lai kha an hman hun a kha a nia. Engtin nge in ruahman danah khan darkar engzat vel nge khami a rawn chhuk leh kha a power siam chhuah hun tur darkar engzat vel daih turin nge in ruahman Hei hi kan hre duh deuh a. Kan Minister pawh Manohar khuanin a interest em em mai a, anmahni project hi a ni mah mah a, keini project ah chuan kan tel lo a ni. Mahse kan meeting ah khan amah khan a rawn phawrh a. Tichuan a contractor tur pawh khan lo thlang fel diam tawh mai a mahni khan. Delhi ah ka room ah An engineer te a rawn tir a, power point presentation te min rawn neihpui a. Megawatt 2000 tur kha a nih bakah Darzo thleng kawngpui khi kan kan lai tha vek ang a, tin tuipui lei khu kan dawh tha vek bawk ang a han ti a ni. Tin khua khua tih tham tak a piang dawn a ni khu Darzo kai ah khuan nasa takin economy hi helai area hian a thang dawn a, hnathawktu tur pawh a za tel tak tak local mi kan mamawh dawn a an ti a. A thil kan sawi hi a mak khawp a, kan Chief Minister hian thil hi a sawi vak vak a min ti tan deuh hlawm a, a chhan chu ka thusawi hi Megawatt 2000 li India ramah a awm lo a titu kha chu sawi lo mai ang aw, Megawatt 400 a tih nan eng a hresual nia min rawn ti ta a, kan hresual lo ropui mai si a, kan party hotute ngei ngei pawhin min sawipui ngam tlat tawh lo hawt atang kha chuan min tan ngam tawh lo a ni. Mahse engin megawatt 400 a ni lo va, 2400 a ni a, tunah hian megawatt 20-30 vel thar thei a thar ang chi lui pahnih kan identify leh tawh a, chu chu a thar rang turin min tihsak ro kan tia kan la enga enga Darzo ni lo a dang amar chu pumping system tho tur kha a nia, a system a chu inthumhmun reng a, a thatna chu i khu luipui bula awm a ni dawn ta a. Khu tuipui tui khawn hmang dawn lo reng e. Darzo lui lui te tui kha tawk lutuk. Tah khan reservoir lianpui an dah ang a, tah chuan in chhek khawl ang a. Chu chu solar power hmang khanin pipe in an pump chho dawn a ni. Pipe lianpui mai ram pawh a ti chhe tlem ta a ni kha khanin. A eco friendly em em a. Chuan Darzo tlang chhipah reservoir lianpui a awm leh a. Chutang chuan zanah gravitation in a rawn chhung kha khan power siam mai dawn a ni. Kha power siam a kha peak hour atan a hman tur a ni ta a. Tah chuan a sharing lai tur detail a hi agreement kan la sign lo va. Engzat nge a free in kan min pek dawn? A bakah engzat nge kan lei ve tur a te kha min phut dawn tih te kha agreement hi kan la sign chiah lo va. Chu chu lai dar zawk kai. tur chu a ni a, chu chu system thar deuh a ni maw? Enga? Tuirial khai deuh ang deuh khan tuirialah khan 25% state in a thlawnin kan chang ang deuh. Aw, 25% hi a thlawnin a free in kan chang tlangpui a, ih a bak kha chu free sale a ni ta, kan duh leh kan leng a, kan duh loh leh kan lei lo mai ang a, amah tuirial a that loh em em na chu. Mnf sorkar lai khan kan Chief Minister nau khan hnathawh kha a tih bahlah tak avang khan, hnathawk thei lo a siam tak avang khan an puan thuah pu khan an hawng ta, abandon a ni ta tih len tum tawh lo va. Congress sorkar khan ka revive em tia. Tichuanin khami compensate component kha a lian lutuk dawn a. Kan ti leh dawn nih chuan a free a inchan ai bang zawng a megawatt la bang zawng a hi kan rate in in lei vek tur a ni. Chu chu agreement in sign duh chuan kan rawn ti ang a, in sign loh chuan in khawiah mah hralhna kan hre dawn lo an ti a, an lo sign ta tlat mai kha tih lai sorkar khan Tuirial Hydel Project khu a dam rei poh leh kan hek dawn a ni mai Mizoram hi chu. Tunah hianin a free a kan chan bak kha kan lei ta char char in em an tovin a aia tlawm lei tur a tam lutuk. Mahse kan sorkar kha lo in commit tlat sia Congress sorkar kha kan lei ta char char mai a ni. Khatiang turah kha chuan kan fimkhur tawh tunah chuan khatiang tur chuan kan duh dawn lo hrim hrim. Aw. USA ah kha chuan a party ang khan Trump nih bak an ni thei lo ang tih a ni lo va, a president bik a khu Trump nih bak an chelh zawn thei lo a ni. A president a incumbent a sawi na kha a ni a. Hei thil kan han ruahman hi hei kum hnih kan ni dawn ta mai a, kan hmalakna hi a tak hmuh theih lo lan hun tur chu a la hla deuh dawn a, Trump khatah hi chuanin a khawp kham awm dawn lo hle mai ka ti a, Trump nia hi chuanin a rah loh tur a awm ve thluah tawh ang a, tunah hian a low lying fruit ho ah hi chu han plug mai thei tur hi chu a awm chho ve thluah tawh a, amaherawhchu. A tu pawh hi sorkar ta sela a tlem berah term hnih tal a nih loh chuan an vision tih hlawhtlinna tak tak chance hi a lo awm lo khawp mai. File kal chhung ringawt pawh lo rei a tun chuan e-file te kan tia zia awm ta. Hei zinna pawh laptop kan keng a, aw nakin zanah pawh mut dawnah ka laptop in ka en anga file tam tak ka clear leh mai dawn a, zin ka zin lo ang kan ni tawh a ni tunah chuan thil te awlsam ta a chak deuh ta a. Tin airport kha small airport tih a ni tuna mi hi airport lian a ni lo, greenfield airport tih kher kher a nia, greenfield small airport tih a nia, ka kha chu lian lutuk kha a ngai lo va. Aw, hemi kawngchhia report lo awm hi kan hmu ve leh hianin kan inzawt fiah zel a, tin a chhanna pawh siam zel tur kan ti a. Amaherawhchu chu video rawn viral tam tak hi kha i khawmi Aizawl Sakawrtuichhun leh Sahuan inkar kawng te pawh kha A chhia an rawn tih kha a la thawh loh lai picture kha a ni. Tin, thawh lai la zawh loh thla te hi an rawn la a, a chhia kalphung thar kawng siam an ti a, kan verify zel a, e chhe tak tak khi chu mihring hei zo zai chu kan inveng seng bik hauh lo va, za za chuan kan ti thei lo va. Amaherawh chu kan inzilh thin a, keimahni zilh theih an nih hi chuan tin a report hi kan la leh a. Chuanin hetia media lo lan ang kher hi a lo ni lova, a report ah chuan chutiang khatiang chuan i en tia a sawi mam thei chin a kha chu tikhan a mam mai a, action han lak ngei ngai em hi chu kan la tawng lova contractor lakah pawh. Tin, kan monitoring committee te a hmunah an kal a, chu chuan suggestion an siam a, khami kha an rawn comply leh chuan kan ngaidam ta a ni. An rawn tih that leh tho kha chuan, khami an tih that lo erawh kha chuan kan bawh zui a. Chutianga bawh zui reng tu englai pawh kan awm tak avang hian action lak ngai khawp hi chu kan tawn ka ring tawh mang lo tunah chuan kan hlauhawm tlat tawh a, chu chu a kalphung a ni a. Tin, khawlai Aizawl Centre maw kha building khu aw khu khu Lusai market ah Lusai engineer ho thawh kha niin ka hria a, umm sorkar hmasa huna nan lo pek leh contractor an pawn lo thlan vek kha a ni a, eh a schedule angin A kal thei lo a khaw khaw. Hna tan hun an tih hrim hrim ah khan an tan lo hrim hrim a ni. An tan tlai a. Khawlai market a thu ho te pawh kha an han chhuah tir vek a, hna kan thawk dawn an ti a, an thawk leh si lo va. An thin a rim a, an thu leh vek a. An thawh dawn tak tak ah khan an hnawt chhuak leh a. Khami inkarah ringawt pawh khan hun kha a kal theuh mai a. Tunah khaw chuanin an zo hnai tawh a, tin a thu tur khaw chu Commerce and Industry Department hnuai a nia, khaw khaw chu a thu tur kha chu department in an thlang mai dawn a, a capacity tur pawh engkim a awm a, engmah khatianga pawisa tih tlem emaw a scope tih tlem emaw kha a awm ka hre lo a kei chuan. Thil awm turah pawh ka ngai lo a, a tlem zawng hi chuan a pung zawng hi chu a awm thei a. Tin khatianga ti tur in chuan change of scope a ni ta a, central ah phalna lak ngai daih a ni ti danglam tur chuan. Ka hre chiang lo na a, a tlem zawng chuan tih a nih ka ring lo, engkim estimate awm a approve vek tawh a nia, tih danglam chu ni dawn emi aw ka ti deuh. I zawhna kha lunglei a mi? E lunglei zawk a ni maw? E lunglei chu ka hre chiang hauh lo mai. PWD hi a lo hau tak a, hei thal hnih vel emaw chauh hnathawhna hun kan la nei a, min kum sawmli rawn lo rel tawh a state kan nih hnuah kum sawmli chhunga an tih theih loh min ro chun kha thal hnih chhunga tifel tur hian min beisei ve tlat bawk a, a ngaihna awm lova. Paul ruk pass lin matric question chhawn tir ang tlat hi ni ve a. Chuvang chuanin hei tunah tha la lo ni leh a, hemi rei lo te chhung pawh hian kan thawk leh teuh tawh a ni. A bik takin khawpui chhungah phei chuan kan suhnu tam leh hman em em tawh. Kan minister hian theih tawp tak meuh chuan hmunah hian a kal ngat ngat zel a ni. Mahse a hna hi a tam avang leh. Keiniah chuan mipui beisei a san tlat avang leh mipui thik thu hi a chhiat bik avangin thapui thawh a ngai a, chuvang chuanin puitu insiam teh ang kan ti a ni. A puitu kha a hming kha a puitu an ti ringawt dawn nge ai a hlauhawm ve deuh te pawh a awm thei lo. Minister kaiza vengtu tur khan nia an hlauhawm ve khawt dawn lawm ni? Minister pate chu ni ve deuh mai ang chu. A minister nen an sawi ho anga hnathawh tur te an insem veng a tikhan khami an tih dan tur si se kha chu kan va relpui turah kan ngai lem lo.